tlangwalin oklum thla sang tunruma karon soitur hi chu ala thar viau mai kumin sangni somni palia thil thleng ania an chung te tan ngai thlak pal alo om takin a hre om du dawn ema an hmingero apa ngai karon hmang dawn lowani tuna po hian a thawm hi an la hre fo ani ome kan ton hriat soitur lama lut ngal mai la kan khuwa hi kholian vak lo inza somsari khuwa vel kan nia Mizoram mar thanglam hreta omani kumin sangni somni pali kumtir te mai January thla khan kan khotlangwal pakhat chu kan khodai mai thlama chuan ein oklum ringot mai ni he tlangwal inoklum ta tun manun ngai thla kanom jok nan tlem han soi taila tlangwal pa ngai ve takania rui thei thil pon ati boy em nowa chuti role ro chuan kutni wang thla hun pui alo her chua hi chuan ati ve le zau thina an chung kwa po hi pon lama tanga alandana chuan mi poina an oruk chung kwa an ni vea anu le pa poin an nadam puya pian pui u naw mi pa pakhat le meichhia pahni anei boka ani nen po hian anin ngein anin hmangai hle niin kan lo hriani chung koin lungrual taknia khotlang mi puin kan riat lai chuan an fa pa chu ain oklum ringot mai ni chu oi po harsa kan titlang khop mai ain o hlum chanero thuda emo nu chemo anei lem no wangin kan rin thu bak chuan tuma chuan kan soi thei bik lawani a thini lala chuan kan hui liam ngala an ina chuan nula tlangwal ten khohar hnem turin kan leng khoma in oklum ani wang chunimo kan tri deuh hra hlum chuna hriata thingtlang khuwa kan nia in oklum hi kan voi khat neina ania wang chuan mitin mai chu min thong ani ber mai kan thinlunga chuan arap riau na chu a om theu ani ome ain ohlum zan hian hlawa wanga muhil ngam lo te po mei chelama phei chuan an om nok hialani leng khom po chu kan tuite chiam lawa te chuan kan ban hnuwa chuan khohar in riak tur tlangwal te po reilawa kanin pulu ta nitanga mithi kan nei nen an thi dan chu alo in angzan lo nen khohar in riak tur po chu nitanga khohar in riak ai chuan kan tlema zana chuan dar som vela kan muwa a then chu an muhil ngal bor bor mai thinlunga chuan hlaurukna a om tlat mai bok nen amuhil har pola tran chu thil nuam lo takani zanda ni vela po chuan kalamuhil theilowa in hnoi lama chuan saju thomang tak mai hian arile rakrak thina midang har anom le umlo ka hrelo nen ka ngai thlakar maya ka ngai tuana chuan a hlo om zongin ka ngai tu tlat mai peka thom re rek po chuan ka beng chu a ver ngal zar zel mai ni kamut po chu a chuak le theilo ni ber maya ka har kar reng mai dan ni le achan ve vela chuan in hnuaya chuan ke pen thom ring wak lawa hanrile thlap thlap thin hi ka hreta ka beng cheri ani ring chuan ka beng te chu kan chi chiang dewa ma se pen thom chu ring lo te mai hian ala pen kual mai ni tuma kai tholo chuan ka ngai thlakar maya nakina chuan pen thom po chu are ve ta ni are hnuwa chuan mumang angruai chu ni mai in ka hria ka ngai tuana chu amumal thei to mai lowa har reng chung chuan ka boi ni berin ka hria ka khur der mai le ngal kain lukhu mak maya ka than luam theya thom chu om to lem lo ma se ka tlai war ta thak mai ni azan le chu ka hu phur khop mai kapa hi kan kho OMA president ania wangin atlom ngai pola chuan ka tang lo thei si lowa zan thum chau kan ria thina wangi ro chuan hu phurna po azia ve deuh thung chhun lama chuan chiat tok chung te chu thing kan phur saka keima ang thawa mu theilo tlangwal pali lai mai chu an lo om ve tho chunin kan han soi ta ka chuan kan thom hriat hun po chu aloin milhlum hle maya makpo kan titlang ani
a hre ve lo mi dangina kan thil soi an han riat chuan a then chuan an hlo mel khop mai then khatero chuan indoi zeblu tukin uikal ri vel kha mihring kal ri angin in hria niang alo ti ve boka ale lam kong zong tak chuan a za thlak ve du hial zawk ani tlangwal chu in ti ve to maila kan hlau miau bok sia ti dan vak chu om chuang hleilowa zana kan leng khom zo khohar inariak tura kan han ho khom nak nak chu tlangwal pahni chu an ron ho ve talowa chu tianga an lo hon har deuh ta ka chuan kan mut san ta ni an lo rialu lo chanom chu kan rin zon thiam thu min alanga keipo hi adoi chi kani nen kapa chuan min ti lui lo se kariak to bi kher lawang le kan mut nu loka chuan a hma zan lama kalo tlai war wang ni mo mut chuak chuan miron zemin van nei thak deuh mai hian kamu hil ve a mu mang kalo neya kamanga chuan kan riana tlangwal in ok hlum ta kha kalo hmule nga la chu tianga kamang lama achetla lai vel kalo thlirang lai chuan ka zun chuak chuan ron kai thowa zan lai da ni bor vel chu alo ri to kamang lama kan mi thi ka hmu nen keima chuan ka zungam der silo kabulami chu kai thoa zun puyata na som tok te chu ka ngai tuarum rum to mai han tuar deuh ngar ngarin a hnu dewa chuan ka tuar thei to ngang lowa keima in ka zungam lo nen kabulami chu ka kai tho ta top maya ani po chu alo lamu hi lo nge ni kai tho chu anuam kher mai ka voi khat ko na chuan aron hoi nga la zun puya chuan ka som ta top mai ani po chuan azun chu a chhuwa ve tho thu alo soya kan pahni chuan kan wazung ta ni pona chuan chuangam hek lo le kong khara tang chuan kan zunga zun zo masak chu kanin chu du na kan zung mar thadun khop mai ka sang na saboka zun po kan zung zo rang khop maya ti chuan kan mut na lama chuan mu le in serial amu kan ni nen mu chu a chuak to chi a si lawa kan thian te ti har hlau takin zoi te chuan kan ti tia kabulamu chuan ni chin deuh khan in hnuai khuan aron kalkual maya minlo ko ma deuh khan a re ve chi ati chuan muthil ron chuak le tan po chu akiang le duak the ani chu tianga a thla sang ani ang ti vel soya zoi te kan ti lai chuan in ban chu vuak ti hria tak mai hian voi ni chu aron ri chor mai kan phu chiang khop mai keini po chu midang po chu aron thu chuak ngal phak maya enge nia anron ti sap mai keini chuan in hnuai ban khu votu anomani kan lo ti thuaya eng te lain kan zuk en ta in nei tu ten lam chuan in hnuai chuan kan chuk diak mai kan han chun kwal vel ngial po chuan ati tu om chu engma hmu kan nei lowa chuti lai chuan in chung lama chuan thom chu aron nei le ta kan tlan lu chho ngal thuaya an vai mim chirep chu aloin pai dar nuai mai ti chuan a huai san zwal deuh te chuan an han khai tha mei te chu an nu na chumi zan chuan chumi bak chu thom po aron nei chun zom to lem lowa atuk zinga kan ho chuan zan lama kan thil ton chu kan soi deuh vek nge ni na thok tura kan chua meu chuan khotlang chuan kan hria ani le to maya kapa te bula chuan karya du to lo tho chu ka soya ria to lo chu ka nge na ni ber mai kanu chuan ria to lo chu a phal maya kapa chuan a phal der lo le ngal tlangwalin nia zan khat ba ka om to lo iria don lo chuan soila keima karyak mayang ati deuh tlat sia riak tur chuan tho chu ka ti thlu ve le ta ni chumi zan chuan tlangwal pathum lai mai chu an ron ho le talowa ma se a om ka ti khop mai keipo kapa chuan min ti lui lo se kariak to bi khau lawang le tlangwal ho turang te kan ho kim hnuwa chuan tong tana te chu kan hmanga mu mai lo chuan atuk mai kan chua hun alo ni to nen oi te chu kan han siam vela chumi zoa chuan kan mu ve ta chawani an mel kanen kwal vel chuan karia puita chuan an hlau mel bik riau hian ka hria kan mut tak hnuwa chuan kan tlem ta deuh bok nen kong ka pui lo lampanga chuan kan mut na chu kan son khom hloma
kan mu ta tanga rei lawa chuan kan thian te chu an mu hil vek to mai ani are thiap maya chu tianga are tak daka chuan in hnuai lama chuan kan rialu zana ka thom hriatang chi mai chu sazu thom tiat vel chuan aron rile tarak rak mai le aron ring masak bera tang chuan ka beng chu a ber ngal zar maya a thom chu ka ngai tharana rangwa chunga sazu hantlan thin hi ang ka ti bera arile rak rak zela chu tianga ka ngai thla kar lai chuan zandang ang bok chuan ke pen rile thlap thlap thin thom chu alo chuak le ta kalu chu kain khole ngala ka khole dar dar to mai ka thlan te chu ron chuak le trek trek to maya harla chu anom ve mel de lo le ngala chuara thleng pakhat chu aron tlari tarang rang mai ka shereng na in kain ngam lo wani thleng tlaria po chuan ka thian te chu an ron tho ve phak phaka chuta chuan kain khona po chu kain hi ve ngam ta chawani thleng po chu alo tlange ya ma se ati tla tu ero ka mu lem lo wa kan zinga pakhat chuan anda thele mai boka zun ramte thiar hlomin kan mu le ta ni tuma po chu kan lamu hil man lo wa kan kho wi ho chu an ron bau chu a chu maya kan rian lam pan chuan an ron bau ni hian ka hriani an bau ri chu alo hnai tial tiala ma se kan rian na lo thleng si lo chuan an bau ri po chu atop ta tuala chuan man mo taka ke pen thom hi kan hrezui ngal mai boka a huai deuh ho chu an tlan chuak ngala tuma chu mu an nei lem lo wa inok lumpa thla hi ala chol wani chu kan ring thawani chu tianga pona tlan chuak ho an lo lut fel chau tia chuan huana chuan ke pen thom bok chu kan hrele ta ni an tlan chuak ngal suau maya ma se a hmang tho chuan engma chu an zuk mule chuang lo wa ti chuan thom po chu are deuh ta wang ani keini ho po chu kan mu ve le ta kan mu fel zo deuh chawang tia chuan kan rian na in chu aron in soi ta hlo maya an in kha asang ve nen a then dul hian a hriata li rang hing ani ringin li rang hing ti chung chuan kan tlan chuak ngal sup mai pona chuan kanom thak maya pona chuan lir chu alo hing ve mi alowa kan rian na in chu ala su hlo tho mai le ngala thelom khoweng nai vai deuh hlek te po kan thoma chuan an ron tho chuak ve phak mai chanchin te kanin hril chuan ma kan ti ve khop maya inero asuto lem lo wa chu tianga kan thom nak lai chuan khuwa po chu alo war ve tamai ani keini ho po kanin pu chuak ve ta tlangwal tom ngai zual paliero in kho har chung te chu an la ria pui thunga atu zana chuan kapa chuan tlangwal ho anin pu chuak ta boka ka zukria pui ve ange hatia a zukria pui ve a kapa hi chuan ve na riau kaneya thiam na em nei lo ma se atlom ngai them mai hi ni atlom ngai em awanga kan kho oi me president hial po ni thei ni in ka hria an ria tu ka alo ho chuan kanin ok lumpa hi ala chol hau lowani ni zan po in le avela ave maya kan ko lain aron lu tu der lowa va mu kan tumla chuan kan mu thei der si lo aron ti howa kan hriatang chu azuk hre ngei ti po ka hre mai kapa hne na chuan I hlau ve mi anange kan tingota kapa chuan hlau turom to hleinem engtin ma ati thei to lo che hlau to reng su tin min fui pa chuan min zil ngal mol mai bok in riak te le kho har chung te po chuan thom chu khe lovin zan tin chuan an la hria ma se an ma ni ti boi lem lawa thom mai ani thina wang chuan an ngai poimo du ta lem lawa ka ni la ya ve nuwa phei chuan in riak te po anin pu chuak zo ta ni chu tianga in riak zong an chuan nuwa po chuan thom po chu zan lama chuan ala nei zi a thawani o me chu ti mek lai chuan ain o hlum na lam kan khodai maya chuan thom po chu zan lama kalte chuan an hrele zau thina soi hi anom le zau zel bok tum khat phei chu kan kho thenoma tanga kan khuwa zula local chu zana hongin
chu thlam zona chuna bike chu athi deuh tok maya thlam chunga chuan pen kual chen thawm hi a hria a bike chu nor chhawin thlam a hna deuh hnuah chuan anung le mai niin an soya a lo kal le mi a lo niin an soi bawk chu lo pawh vok te hi kan khaw then awm ami chuan a rawn leia zandaya honpui tumin vok nei tu teina chuan tlai chaw pawh chu ai ngal maya kan khua le an khaw inkar hi patling tan chuan minute somhnih vel chauh kal ania thimhlima chuan a chhuaka a vok te phur pawh chu a trena sa viau mai mak tak mai hian thlam zon an thlen chon vok pawh chu a tre tawp mak maya an pelvel hnua a tre le ngam chawani hepa hi vok dal thin niin kan khaw vok dal rual pawh hi voi tam tak a rawn lei tawh nge a he thil hi ama in kan khua a rawn kal le tumin a soya makati thu chu a soi nanga thlama chuan inok hlum anom thu le a thla cham thu te chu an lo hrila ma se pase hel takani ve niang chu hlo chu a hlo hmel lem lowa kan khua hian ni zain hlona a lo chhuah chuan huan zau an lama chuan JCB chorin leian lai tira heta an JCB operator hi zamani pahuai sen ve takania kan khotlangwal ino hlumna chuan ri an tum kalmo maya kan khopa hobin imutui theilowang kho chung lama lo riak mai ro an ti po chuan ain ti pa ve deuh tlat maya thlama chuan ariak luita ni zan khat chi an riak ngama operator chuan heti hian zan lam hun an man dan chu a soi tun kara lai zo kan du ve nen thahnem kan ngai deuh hlika wangin zandar sari thleng vel kan la ya thlam kan thlen pon eng thom dang lam ma kan threlem lo rong te kan bola cho te po ti boi tu nei lem lo chuan kan eya kan mut hnu reiwak lawa chuan kan bul vela thlam chunga tho chuan mi pakhat hi ate maya a ke pen thom ba kan hre thei lowa ama chu motora om mi lowa kan lamut thilo wang chuan thom chu kan ngai thla kan mel ran mai ka handyman phei chuan a hlau khop maya zun hi la cheni chu tianga kan thlir ngai chuan kan chida chu aron tanot maya pai tu anom hi ang ber mai sarang la omania wang chuan a bona salem lowa ka handyman chu ain lukhu pa a khor deuh dur mai le ngal kan thleng da thua chu pai tu anom ti hria tak mai hian aron tlale ta chuta chuan thlam chunga om du to lovin kan chuaka kan JCB a chuan kan luta chuta tang chuan thom chu kan ngai thla thom eng mo chu a chuak reng mai jing khoba rual velin a thom chu are chawani tein zama chuan a soya anni po chumi jan bak chu an cham chung zong chu kholama chuan an riak ta ni anin lama po chuan thom chu an la hre ve reng mai bok ma se tu ma ati boi ngai lem lo wangin thom chu ngaya an nei to ani ber maya ma se zantin mai khel wa thom aron nei thinero azia om ta deu zantin chuan aron che to lem lowa thlam lama chuan thom po chu an la hre zau thina ni ome zama hian video chuan nei chi lo ma se thalak pa ngai chuan chu pa thla chet vel na chu he thla chan chin ka zia lai vel po hin ala neya makve deuh chu motor zong chu ni lo ma se kan khotlangwal pakhat chu thlama aino hluma chin chu thlam zona chuan a motor chu anung theilo le nul thina motor panga lai chu tiang chuan an om to ni motor pakhat chia chu mei hol phur bolero pickup hi nia atlan laklo lai chuan thitopin thlam zone aloni kher nen motor a riak ngam lovin ke in kan khua bokaron let lea atuk ni lenga an be hnuah po anung thei chuang lowa tlailama chuan thlam pia deuh fe thleng chu an nora siam em ngai lovin anung le du em loi si ni ome hei hi chu kava hriat pui ve chi lo thung tuna po hian zan lama chuan engemaw chang hian thom hi aron nei le zau thina tun thleng hian ngai ben tok hi an la om renga khodai maya thlam po chuan hlo a hlo pha viau mai zan lama phei chuan
mani chau chuan tlan pel chu a hu phur om thin viau mai ni tong traina te ne na hun man fa wania tuna chuan thom po chu a chhuat ameu lova engemaw chang chuan doi zual deuh te chuan anna hra thin ti chawani to mipui mimir po in ngaya kan nei tran towa ma se soiro ala hlo viau tho mai tlem han soi zuila inok hlum te nen hian in rual khat chi ani lo mai la kanin hlat viau lova kanin kom ve zau zau thina ain o hlum mani po hian zep na kemo zu kanin tlanga aril ru ha chuan soimang si lo chuan aril ru ha thungut chu a soile thina kan zola chuan a holutuk shemala ti thei nei chuang lo ati tlat le ngal tun manam pon kanin kom ve fo maya khatiang anga aril ru ha kha mu tur la om ngai lova mihlim thei takani ve thina rin dan chu kan neya ma se karin hi adik nge em te ro ka chiangam lo thung pushang wonga thla zan khat chu tukbera dak chuakin ral khata tlang lian pui mai chapo mel taka ding to lur chu ka thlir wang mai lung le na chok tho tok lekin chhortla puila chuan chu tlang chu alo chhun po phet le ngala kalung le na chu ai thui jok wa kwaltir lein wan lam chu ka thlir chhole ta moi taka chhortla pui lo eng rui mai chu thlek wang pain imal bik thin te mangi o tin ka phun chuak sak mai ka han hoi zaw le dewa sia ro pui lo eng tla sep te chu thlir zelin moina thuam fam kima thuam ni lo ma ula hringmi mita zong lungnu thami ang mai inin moi sia khuanu hian aduang thiam mange en ringot poa lung ti leng thei en ringot poa ha damna min pe thei tu in nia tongkam thlum le moi mang mi lawa in zona min wai tir thei mai te hi amak mange tiangai toin ka hoi mai lalpa ithil siam ro pui tak te aya keini mi mol thudu le chapona khatve mai hi engwanga min mangai em nge moi ni le keimi sual wak ve mai point du huna tong train ka e thei chea chutiang khopa in pha niam thei le min mangai tu chuan mangai let ve hi I phu ngoi ani chu wangin ke point mangai let ve dan che kalo zir zelange ti in ka phun sep mai ngoi renga ka thut lai chuan ka thian pa message ka dong not maya ka phone chu en ngalin message chu ka hong wata apate chanchin a thla ran dan chu hete hian aron soya a soyangang hian karon da mayange kaming chu lal hruai tluanga hania hruaite timin ko thina kumsang kha zakwa samko pariata khan kapate hian min boral sanani kapate mingpum hi sang wung hania sanga tinan ko thina zepna kemo kapate hi adam nai ta to minun gi le tha ani ngai lowa zungol ve ania zu kha thi chil ani ber mai ama hi thin chebak ve tak le intipa chi ania azu inna salutuk chu tal buain damdoin lam kan pan poya kar ningot mai kanom nuwa tle minaron zia omle ta deu ma se damdoin atanga kan chuani tlaya chuan zu alo in lea ataksa achak lo bok nen aril ru chu aboi tel tatlat mai le chu tianga aril ru boi ta chu kanin hnuai chuna lo in khai ringot maya kanu vok chope turin azuk muwa rak chel chul chungin alo tlan chawa athil mu asoi rualin kapa chuan midang lo pun wat ro til in hnuai lama tlan thak chu arwala ma se kapate chu kan chan man ta chuang lawani kapate hi thla hi sang na savio maya mi tina zong chuna om em lowa ma se ne om khopina ngal thung in chung bong ro pai darte kan ar le vokvul ho khoite ha chinga zanreya chabel jente po ching tho mai room lama atrap thom kan hriat changa omle zau thin bok tin zanlaya in chunga ke pen thom po rei tak chung chu kan hria ache dan zong hi soisen po ani chi lowani mi chi sang ina thla hi muin an tonga chung hausinga ka hriat ve tlem te chu karon ta lang don ani
khohar in riak zinga hian mi pakhat sen te a kan ti thin sekfashan mai fiam tho du deuh mai hi oma kapate thla ton dan chu hetiang hian a soi ani khohar in kan rialu zan masa ber khania ka thian te chuan zoi deuh tak le in nei tu ta hriat hlau tak si hian nang i sek ber boka kongka bula khan muro usanga thla po local se i lo chai masa berang tin min fiam lai mai keipo chuan nui vur pain ni mai zele kalo ti liam ve maya kongka sir ding lama chuan mutna ka pha kamu ve ta ni mak tak main hemi zan hian kamu hil thei mi alowa mol tu enge moka nei tlat mai khohar ina hian kariak ve fo towa khami zanang khan kala ngai lowa kamu hil thei lo chu kain let kual sik mai bok ka thole hak thina poi sumdong hne na tanga ka lei ka sana eng thei chu ka met eng zau zawa dar ni alo ri trep to mut thila thae tin mut chu hantum sate maila ka thei tlat lowa ka tum pau le ka har tul hi ni berin ka ria kain le kual sek lai chuan toimo hi kong kalam panin aron pen phei thlap mai light kan off awangin tunge ni ka hre thei lowa ka zona lo thlen chuna ding tat mai bok kongka chu hongin a chuak zui ta ni zun ram thial turani ka ring maya kamu hil thei chuang lowa zialte zupain vain ti thoveng te ang ti pain ka chuak zui ve ta ni pona zunin kan siama chuan mi pakhat hi alo ding ngoi reng mai pon light kanona wangin ka mu chiang thei ve ka ni ma se min hnung chhon zonga adina wangi ro chuan mel chu ka mu thei lowa abul ka wa thleng pheya thian pa imu thei bik na nge keipo zanin chu ka mu thei lo reng tin ka wa be bor bok ma se min chang lem lowa ngoi reng hian ading ringot mai minute ni don ka nga nuwa po chemi alo hina ding reng maya makkati tran deuh to wapan hnai dewin adara ka wa buana enge omzia i thamo ti pain kalama kan kuaya khaile kan mithi usang nge khani a mai chu adang pu maya amit la chu apol deuh le ngal ka phuna salutuk chu nung tol rokin ka hnunga ueme thu thleng in rem chu ka del thurum mai bok kamak tilu tuk chuan chetna chang po ka hrelowa ka tlukna chuan ka reng mai hlau veu mai la ka hoison ngam lo shima kamitla kala son ngam heklo kamel tlok mai ni ani po chuan min mel kur maya milanui ang vor le ngala a mel mul mai kha lungai na sa tak nei mel hi puwa engtin ma min tilo ma se ka tha kha a khor na salutuk tlatani chutianga thom ring tak ka nei ta ka chuan karia puite chuan enge omzia ti pain pona lo tlan chu an ruala thuthleng chunga kalomu reng chu miron muin miron kai tho wata enge thilom zia ti min zot liama ma se ka din hun na zir lowa usanga thla ka mu ti vel soi kha anwam chi asilowa ka tol thupala kan thuthleng rem kha ka tel thupala lo mole tin ka chang thawe maya chik takamin entu chu omngat se chuan ka mela thil dik zan lo in phum ro chu an mu ngei ka ringani ma se ka thian te chuan sekfu si iwan chenoi ve te min fiam lai leya mutzai kan rel zui le ta ni hemi zan kher hi chu voi khatna ka ching ei lo tin a thil ton chu soi in riak zinga hian ama chau hin an tong bik lowa rol thar pakhat poina tong ve bok heti hian a soya khohar ina hian ka voi khatria ve na tur chawania ka hu phur khop mai ma se mizo tlangwal kania ka ti ve nge angai sia phur lo zitin mut bunen kain pulut ve ta ni ma se in riak tur anom ve nu la wangi ro chuan ka khoi ro harlem lowa kan muta ariana son thut kania mithi ina ni le ngala kamu hil hlei thei lowa zanlai ar khon hun vel ani to ang tia chuan kapuan sin lai chu ama chuan arin phi leng lup mai le kaphuna salutuk chu ka thu chuak hlul nge a kalait ken chu tieng watin kabul vel chu ka chhun kuala midang wa chhun vu kha anwam chi asilawa kalait po ka chhun niam khop mai kapuan sin lai chu kalu khambula chuan in thlep thathan hian lo oma
makati khop mai midang mu hil ti har a hlo om sia hreviau mai la ka light chu ti thimin kamule ta ni dik tak chuan ka hlawa ka khuru der thei nia minute ni vel ba kalamu man lawang tia chuan thil dang ka tong le ta ka ke pha hian toimo hian a hiata hiat maya aza boxi ka hla boxi ka che thangam boxi lo mitui tlapurin ka pon sin lai chu ka ku awong wong maya ka in khu tlata ka ke hiat tu chu tunge ti ka hrilawa en fia turin ka huai sen tok lo mai ba ka du po ka du lowa kan mithipa thla ba ka ni kha ka ring lo hrim ani chu tianga rei fe mai ka ke hi anuwa chuan ka ke hiat tu chuan adu tok ve ta rama kabul hnai te a hian aron mu ve ta tlat maya tlan chua thuta kanin lampan wang chu ka du ka chengam ei lawa ka thori ringot po chu aring ka te joka van nei thlang takin engtin min te zui ta lo hlawa kabula rei fe mai a om nuwa chuan a thau thur mai kong ka lampana kalin po na chun chuak zui ta ni chu tianga kalta ka chuan kain khona chu hongin ka thoko ko ka in chung lam light off vek mai la pon light kan ona kongka in hongjonga eng lo lu ta khan a mel po ka mu chiang khop mai usang ngei khani a chuak che tia usen te kha chuak ve ngala ka hlau thon ngein relo te a usen te thom ka hrenga la aton ve nge kha karing ril ro re ngani karia puita chu thau chuak vekin pon lam an tlan chuaka ka tha ala khurna sat ema wangin ka chuak ve ta lo usen te chu an ron ruai lu ta a mela khan lawane ni ti ka hremai thla ka mu chu ti chi alo ma se kei chuan a mu ngei ka ring tlatani ti na soibok palung hne ma thil ton palung hne ma ka tingota heti la hi chuan walu palam malani thunga heti hian a soi ve thung khohar in kan rial uzana sente thil ton khamak ka tiril ru khop maya tlangwala pumpa in zanla ya le ngal khatianga thuthleng in rem tha handel tluk rum mai chu amakani a mela kha amakhle maya thilpa ngai lawa om karing tlat maya azan ni na halo thlena zan ma sang dewa thil thleng dang lama thlen karing tlat mai makpo ka ti hle nge ni nga ne yang mai hian kamut muna chuan kamu mengkur mai ma se jinglam da ni thleng kamen nuwa po engma ka hria tak lawa chuan engma thleng don lawani yange tin kamu hil zui ve ta ni rei po kamut man karing lawa kamutui lai chu room tua thom hian min ti har zok mai ka si de chu panin kamut muna chuan ka thu chuak ngal wata lai chu tiengin thomom na lam chu ka ba chhun ta ni sanga chuan in riak zinga tlangwal pakhat chu lo boin alo kher bedroom maya chu pa la chu acha theilo ni ngei turani atal fuat ringot khohar in riana hetiang thila lo thlen hian amwal phau thlakin anei tu te anjak thin hle maya hetiang lam hi lo tong pal anom point anjep ram thina ma se khamizan kha chu in su memo zep hlei thei poni to lova sanga thongal ro ti that pain anum na lama tlan phei ka ruala sanga chuan kalam lo hoin alanu yang vur le ngala ka hlau lo big mi lo ma se ami bo be kha ka ngai tu ema hlauna ril ru ka puman me ulawani ber mai sanga tha chu ka bo ve ta thuaya ma se ani la chu tharau mai ti taka bo hu rol ani lo ka bo rwal khan abo ngal dei mai alo bo be me tlangwal jok chu ka bo ta throi mai ni kha ani la kha alo trena samaya kan thom ring bokan yang midang riak ve ho zong po an lo tho chuak vek mai light te onin thilom ziam in zot liama ka thil ton chu zep chi po ani chi alo wangin ka soi ta veka then khat chuan anoi chi alowa ka dem lo hetiang thil hi chu atong tu tan lo chuan awoi om lo ve thine bokatin ni ka ba bo be tak tlangwala la kha ana khor dur le ngala amit meng la chu ala arwai mai bok midang tan po hanmut thil mai theini to heklo le meiten unin thingpui te kanlum le hnu noa hemizan hi chu kan thutlai war ni ber mai
zing kho lo war chuan kan tlangwa la po a zia om ve ta dewa a thil ton chu hetiang hian a soi ani kamutui lai kha tuimoni hian miron bo thut maya ka thian ten min fiam mai mai ni ringin in fiam a hun lo e mai thote tin kan nam deuh pop popa ma se angoi ringa arit tual mai le ngal ka ngai thalo chuan kain khona chu ka honga ka lighter chu ka tal enga usang nge mai khan ka mai silek lek hian melobi kur mai ni chu ka khong ngal vek ni mai hian ka ria lighter eng mai ring ni mai la ka chiang khop mai usang nge khani min lo ni vura amit mu velam la kha awai pole ngala ka maya khan aloin ngat phak hialani ka tha thum zawa aw pok aw theilowa min del betlata ka tho thei bok silo she om takani karum maya wa nei thak takin uzaka pa hian miron chan hlo zoka nilo se chuan tho chamin ka boral hialin ka ring kha tianga miron bo chi khan usanga thla kha abodaya keipo aw chuatuma lo be ngat kani boka insum na mana om to lowa usanga aborwal khan ka tre tabak mai lo mole tina soini amut bu tel fel sok sokin ain po chuak ngal de nge